Purama ram huain asoisa chiar tu le ziak tu HJ ralte purama hi Mizoram marlam topa khosa ania Forest Department a thokni in pui fanau na in fa mi pa pathum le hmeichhia pahnih a nei mek ani rumkat an hna awanga an ram riak chu a thiante hnen buka an oma an duty zo to nu ani plain ka te khelin anin tihlim mai maya tlai thim dona chuan khonge thiante u nangni in bol vek to a kazukin bol ve ange ti in luite lam chu apan thla a thiante ti maila anaute rol vek an niang chu anan fiama kalpui ngai long mo ilo hlau ru reng ange ti in an au zui shama wi huwa pa chuan a chuk thla lui a thlen thlak chuan alo re thuap maya danga po ama in bol turin thim nu a kal fova ma hlo anei ngai lo emi tum hi chuan engwang reng nge ni amul thi ading ura hawa aman tlat mai ni chu tiril a khur char bok nen a khwate po asik urin a shahial ani makpo ati khop mai man mo takin a in bol sok soka a in bol ma hian luite kama hian a toel te le a ke korte ti sat ti te anda topa tia lau ruang reng tak chunga a in bol lai chuan a chak lam ngothim kar tang chuan o thum tak mai hian rama oro aron ti mai chu a phu chiang kher mai ang takin hoi chho thuaya tunge min kau tunge khata khanom nuna rema anti an awa a thianten ni ring devin a thiante chu a kau chiama ma se a thiante chu an ni ring le chi lem lo a chan chu a kal lonin a thiante thlama buka an om veka tu ma ara le lampang kha an kai lo shim ti a hre chiang em ani chuta le a ai ring le rap thlak zokin meiche o trial zet mai hi aron nui thler le ta chiam maya ta zet chuan patlinga pumpa meu po lawin a khur chheder to mai wal po in bol zo fung fe lo chuan ho chhonga la tuma chuti ho chhonga lan tum chu a korte towel te ada na zong kha a en kwala engma alo om lawa alo bo ta vek mai sia a shil hai kher mai lo to na ka line khonge mo om le ti in a torchlight chuan an en kwal pupa ma se mulo wala chu a thim tel mai sia a thayang to ka an zon po chuan a mu zo der silo chutia mu zo ta ngang lawa chuan a beidong le mangang chuan a thiante au mai an tuma chutia thai pato pa an au po chuan a o kha ari chuak reng lo maya a benga po aron ri lo ani ati ngai na shelo le lau thong mangang to chuan lau to bok nen rang taka tlan chho an tum chu a pen thei reng lo maya a ke chu atang tlata engi mom zia le tia noilam bi pa a me ena an en le chi mai chu le khovela mu shom ber mai mu chak om lo ber mai no pangdang vek mit mu po nei lo mit khurdum vek sam thur bo mai chuan ama mil ran pa chuan a ke ya lo man betani chu vele a tre thota hlau lu tuk chu ni khoshela wina tluta ngala ti chuan rei fe nuwa chuan a thian te chuan he kan thian pa hi alo la chho lo reng ti ro ho u zuk ngai to tiang u ka ngai thalo reng ti in an zuk chuk thla luyen zuk thlen chuan in pura ma chu alo om ta lo nge ya anan zong kwala anin sem dara an zon kwal fe nu in athom no toel ti angreng chu thingkunga thata kalowin bangin an muta a velan an thlek kwala anan en kwala ma se ma pura ma reng mo tur om lo an mang ang chuan a 3000 kholama in tirin zol kau turin ang kalta ti chuan a thai angin a thenin an lo zong mek boka ti chuan darkar khat don pura ma chu ni khoshelawa om nu chuan aron har riaya an hoi chuaka an tho chu puk lian puya hian alo om dai to eng riai chuan aron chuna a chan chu
buk chung zon hi lian puya akwak wang ani ti chuan thla chu a eng fia tiala nai vel po chu fia lutuk lo hian a hmu ve thei ta a mala chu kekorte underpen nen chau ala om zuya pahan khongai thla kom tak em tong chua au antuma ala tong ri in ala au theilo hrim ani ngeina a hrelo chu a chaw to buk nen a thu top phota ru le ngai tuana po ambuai mup ani rian tela chuan thanem ngai takin an zonga bu pol zinga hriau zon ang chi ani avana van zia mai chu an hmu thei bok si lova param ti in an au char boka ma se chang tu reng an nei si lo an ni po hi an mang angin an lau thong tak zeta an khongai thlak om hle ani chutia purama beidong le chaw taka a thu chu mi ron kal thom a hriat wangin a tho thuaya ma se le arin lo le be se lo lutuk main abul a ron thleng phaya thla engin an chun fu chi mai chu le palian lutuk mai mul thur mai chu ni in a hlau lutuk chu khur le ta zoi mai ron pan hnaya abul a ron thleng phei chuan abana ron manin chip sama chuan a tham boka chutia a chip saman tham chu a thei to pinan dek ani khale purama zati lutuk le hlau bok si chu vahan som don te rengem tia du to ka adek zo to nu chuan sang taka choi kangin leya a thlak ta chop mai ni chu pon su kang mai hian voi ni voi thum a sop nge ani rama hi amban ru le akeru te po atliak hial renga a chaw to ngang aniang tho po tho kang pai to lawani tia chaw taka purama mulet der chu purama soidanin min nui chiam ni ber hian ka hria anau te ka ti don nge ramhuai te chian niang chu ron kal khoma ron tlan nain min koka min lam khuma min nui chiama avan shom te lul em katan chuan thi mai kha akachak rumani ati hialani chutia min lam huala min nui so lai chuan top thutin nunglaman hoi thuta an tlan let ta veka palian pui pa po chu an let vele ta daya chutia an let ta ka veka chuan purama po chu theilovin ein nem kanga an thu le a chutia an thu zau chia chu chaklama tang chuan thom ron om le in mei chia ni om tak korpo halo pem ning nuang thi nuang mai hi samsei hi kha eng langchin tang chuan a ron vak kha bok vakin ron chuk kha amban te chu koi ngel ngulin a ron in ham thla tuang maya ka zona ron thlen nai te chuan a taksa te chu robot ang mai hian a chea a ritur boka a mel chezet mei chuan min chiat khum le ta ni chuan abana lek kanga ka hriat dan le ka ngai dan chuan kut min thlak le atum ni nge in ka hria ma se chutia abana lek kan lai tak chuan thanglama tang chuan puram anon tiri chuan athil ti tum lai mek chu ati top tir chata ti chuan ka hmu lai rengin aral ta tuala ambau ta dai ani ati ni chuan theilovin atrian te chu chanan tuma ma se tong ri thei ma se ala ring thei hlol lova tu mai nan she phadon lo shim ani ti chuan theilovin pu kautlanga chuan awak chawa alumin alum thlata topa chuta thian ten an lo muta a heta thian ten an lo mu hian a thian ten an soidan chuan purama hi mishing po ang lawa thina sakhop maya anduk cher chura ama kha darkar tam boni silawa chuan andani na dang man veka a cher vek bokani amak khop mai a thisen tam tak hlau ang mai hian a omani a mel la chu arap thlak em khopa ramhuai te po ang hialani antini a thai ang anga boi som ngalin ai turten pe a korten hak tir zo to nu in lampang an pan puya ti chuan tun thleng hian dam le risel takin purama hi ala omani e a chanchin hi ama soile
a thian te ho soi atanga lak chhawna zia ani a lo hre chiang zawk le hei aya dik zawk lo hria in awmani chuan khawngai takin mi in lo hre thiam hram dawn ania tin he chanchin hi ama purama phalna ngeya ron chiar kan ni e ole khati zong kha tun rumatan chuan ni le phot mai sela in zawa in mutui mang tha vek ole naktuk zan lama adang ron ti chhuale kalo tum dawn ania